Exodus bung thum na Pathianin Mosia ko tin Mosia chuan apu Jethroa Midian rampui thiam beram rual avenga tin beram rual chu thaler thlang lampanga chuan akhala tin Pathian tlang Horeb chu avathlenga tin nimbuka lalpa vantir ko hi mei alin ahnena aronin lara tin ahan ena ngaite nimbuk chu mein akanga nimbuka ero chu akang ral silo tin Mosia chuan kawa peng te rengang engti siange ni nimbuk so akan rallo he thil mak tak hi kawa ente ange atia tin lalpa chuan entura awa peng chu amuin Pathianin nimbuka tang chuan ahan kova Mosi ahan tia tin ani chuan heta hi ka om atia tin Pathian chuan ron nei su khai ike pha ata I phei khok te kha phelro idin na mun kha leithiang hlim ani atia tin ke hi ipa Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian Jacob Pathian chukani hi atilea tin Mosia chuan ahmai akhu ta a Pathian a en ngam silova tin lalpa chuan ai kupta rama kami omte chu an hre om zia ka murenga sin anma ni veng tu te wanga an au thom te chu kalo hria an lungai na te chu ka hrengreng sia ti chuan ai kupta ho laka ta chan him tu le chumi ramata chu hruai chuaka kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote omnaram thatak le zau tak nute tuile khoizu luan narama hruailu turin kalo chukta ni tin ngaite Israel thate au thom chu ka hnen alo thlenge chu changani lova ai kupta hovin anma ni an hne chia zia te chu ka murengani chu wangin hote kami Israel thate chu ai kupta ramata hruai chuak turin faro hna ka tirang che atia tin Mosia chuan Pathian hna kei faro hna kala Israel thate ai kupta ramata zukhruai chuak tu tan chuan tunge mokani le atia tin ani chuan I hna ka omdona lom ti chuan keima tir nge ini ti hei hi itan chin chia na ani ang ai kupta ramata mi te chu iron hruai chua huna chuan he tlanga nge hian Pathian rong in la bolang atia tin Mosian Pathian hna ngaite Israel thate hna chuan zukalin an hna in thatu te Pathianin in hna hian miron tir ni zukti ila tin anni chuan ka hna tunge ni aming chu lo tiang sela an hna chuan engtin nge ka soyang atia tin Pathianin Mosia hna omakani nangin Israel thate hna chuan oma chuan in hna miron tir ni iti turani atia tin Pathian vekin Mosia hna chuan nangin Israel thate hna chuan lalpa in thatu te Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian le Jacob Pathian chuan in hna hian miron tirani hei hi kumkhua ka ming chu hania tin hei hi chuan zong thlenga mi hriat tengna chu ani tiang che kallangin Israel upa ho ko khomang che ti chuan an hna lalpa in thatu te Pathian Abrahama Pathian Isaka Pathian le Jacob Pathian chuan karon kan tange chewa ai kupta rama inchunga anti zia te hi ka mutange mai ai kupta rama ti shomna lakata chu ka hruai chu kang chewa kanan hote hit hote amor hote peris hote hiv hote jebus hote ram nute tuile khoizu luan narama chuan ka hruailu tang cheu ka ti to kha ti in ka hna aronin larta ni tiang che chuti chuan I thu an lo ngai thlang tin nangle Israel upa ho chu ai kupta lal hna in kalanga tin a hna lalpa Hebraite Pathianin min ron tlo tamaya chu wangin thaler
ni thum kala lalpa kan pathian hne na kan vain thoi theina turin khongai takin min kalti rang che tiang cheu tin ai kup talal zongin kut chak tak ngot lo chuan a chhuat tir hleilowang cheu ti ka hria e tin ka kut ka pharanga tin ai kup ta ho chu an zinga thil mak tak kalati tur zong zong te chuan kala hremanga tin chumi hnuwa zong a chhuat tir to ang cheu tin heng mi te hi ai kup ta ho ka khongai tiranga tin heti hi ani anga in kalhuna chuan ruakin in kallovanga mei chetinin an veng tele an ina cheng te chu tangkaro in cheina tele rangka chak in cheina tele silfen te an la dil zokanga ti chuan in fapa tele in fanu te chu in labelang tin ai kupta mi te chu in rok ani ang atia atu thiang hlim kan chiar ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen